ring fe chuan ilovakal har vele ka bedu che asin I chunga thil thleng hi hriat vek ka du ania chokalam hoi chuan kan tingota tlem chuan ka thol ve deuh mak tak mai chuan ka mut chu aron chuak ta em ema ka inti har le thin ma se ka meng hlei thei lovani mumang lama tal min ron bete ring vak lo chuan ka ti hrama kamu hil zui ta ngal nulat harau in puan namak episode 4 ziak tu em lu sei palian chutia kamu hil chuan mumang ka nei zui tamai renga zar kota hian kaloding renga kapia deuh maya chuan lal ro sangi chu haloding ve boka taxi achang ni ngei turani abula chuan kawa pheya biak ngei ka ngai ti ka hria kawa hnai chila min hmuang po ina langlo kalo tong chuak thei reng lova kamang ang viawa khoi po ka khoi theilo abula ka din reng lai chuan taxi chu aphar ding ta a mi pahni a driver tel lovin chuang sa an om chu taxi chu ka entry na puloi ate taxi kha ani chiang mai lalro sangi chu achuang ve tamaya ka u mange o ka ti lai chuan taxi chung chu ka mu thei ta tlat mi pakhat chuan lalro sangi mai chu romolina hupa reilote a chuan engma a hrezui lo ti hriat tak hian azoi ta vek bong kona hian kalu omle dai maya durtlang lampan chuan taxi chu atlan chho ta dai mai kathir tawang ringota konglaya kaloding chu ni in ka hoi chuak chu thil ribur hi ka hria a ka har zok mai kamu mange yalo ni room chu thil rim danglam tak ka hria thin kha halo nam le chuai to a laupo ka lau to lo ka lom zok hial ome light ka on masaka nga ya ni ti karil ruwa alo oma ka ngai tu chianga on lo zok chu tha in ka hrele deuh on talem lo chuan ring deuh hlekin ka lo ngak reng chi asin kan tingota ti mai ngai na hre hek lo le room kong kha rider der chu are ta maka ka lo ngak ve ngot mai chu ani a engtin nge aron landon la chu ka hreder si lo thom la chu are zui dai maya malak dan tu la chu ka bangbo tak zetani ka be sei ang chuan aron in lar mai lo nga deuh hreta ngai ka tiril ru a ka ngak ta phot chu ani a thinero aphu thadu dup khop mai ka than te la chu atla phung to a ma se alaron lang ta chuang lo awa mak ta chen ve mole ka zun la chu achuak le to em mai le ngala ka in sum zo talo light ka ona zung tur chuan ka tho chuak ta thom ka dim lem lova light ka on rual chuan engemaw ka hmu ka rin te reng nen engma ka hmu chuang hau lo ma se keima chawin ka om lo ti ka chiang viau loi si pon lama ka wazunga thamang lai ania arsiero alo la petiar thung van lam chu rei moi tok ka thlir hnu chuan in chunga chuan ka lut le ta a zial katana kamu mang chu ka ngai tu neu newa mang om zenei ani ma se kamu manga kami hmu te kha tun ma in kala mungai si lo aizola hian mi hring kan tam si a in zon hmu a hupur om tak zetani veng hrang atam vio boxi zial ka zuzova ka be sei a in aron lang har tlat mai khuma chuan kan muzal le mai maya karil ruwa chuan mu manglama min hril hi atum zo kaniang ka tile ta deuh makti riau na ka nei ve a manzana ka phur khan ka betrong tho si a tuna biak hlei thein a om le chuang mi asilo ka ngai tu buai pe to lo kamut la chu achuak le phian to a hriat lo kara ka lo mu hil le dai chuni in ka om na chu ka hoi kuala ka kal to na hnu ni in ka hrelo deuh ka lo ding le veng to a motor te chuan min pel suau to a ka hoi lai chuan taxi pakhat ron tlan chuan kamit ala tak zet ka lo thlir uluk le hle to a ka pia dewa chuan a ding ta taxi driver chu poisa an pe niang a indap thata enge mo chu a soi ve ni ngei turani driver po abu ngau
tuibur muam da chu atling man lo dewang taxi chu atlan le ta a poisa petu te chu kan en chiang le a hemi te hi lalro sangi chuan na taxi a chuang te kha an ni chiang mai an hoi kwal zak zaka zan lamani awange min mu om po in an lang lo stepa chuan an chuka kadu reng wang po ni chuang lo chuan ka zui tamai an ni chuan ka zui ti po an hrelo hian ka hria a achangin an inhnial le thina an thu soyero ka hre chiang theilo stepa chuan an ding dun le thina ka zui vezel ringot concrete in hnuaya chuan an lut ta a an lu na in chu ka chin chi a ka tho huai mai ka om na chu ka in chung alo ni le dai to ka ma a chuan lal ro sangi chu halo thu a tuk ver lam chu alo mel dai a mel po alang chuang lo kalam po ron hoi chuak chuang lo chuan ti khan engkim thil thleng I hreto ka poi soitu te hi khonga in hrem hram te chuti lo chuan ka tharau hi azalen theilovani ati chuai taraya ke chuan thohal pa chuan te reng mai ka ti tangot adika dik chuan mei che chunga thil dik lo tak ti tu te hi ka hotak zeta hrem lovare tak an om po hian thina tirim tak zetani karing tok che ania ti pa chuan ron hoya alung ngai mel em mai le ngal ru matang chuan a chuak chodona ka thlir zui renga kong khar chu a honga ama ina in khara ari riai chu thil chuan min ti har zok mai kamu mangle thovalo ni ma se room kong khar chu alo in khar mek loisi amak ngei mai mumang satlia ka manglo ti ka hre chiang ta pon lam ka hoya khuwa alo war trepa alo vot riawa blanket chu ka pota zan khuwa khan engma sin lo khan kalo mu to alo ni ka in khu tha a kamule hleka ka harle me uchuan jingdar sari le chanve alo rito rang takin ka thowa eirong ka bol zunga ma nia om thang ti taka eirong bol ol samdan hi ka hrerio to a azia phian mai ka in phi faya kamu mang chu ka ngai tu zuya malak watanga yani ka in chunga thilrim nam thin ka hriat kha are le tari ka in ngai tu na sangang mai kamu mang pahni chu thil inzom ani ti ka hre theya kami mu te po kha lalro sangi pong suala thatu te anni karing nget tlat to ma se malak masak dan tur ka bang bori ani atla chopin ka chemaya niang chu tuk thuan chu ka buat saya ka kil veta ka hun ton chuan ka ngai tu na alu ngut nguta voin nge hian theiang to ka malak turani ka tiril ruta jinglamdar kuwa vela chuan ka in pei ta at mai kalma sak na ber tur po hre chuang lem lo chuan ka in khal chuak vele ta phot chu ani a ma se ka zam hau lo zo na ka in zo non ve fo chu engtika nge police ka hrilang ti chu ani jet lak masak dan tur hria thiam har ang bokin rin thuwa kal a ol boka angoi chochi lo ni nen ka ngoi veng feng ringot mai aizol kho chung chu ka fangtran ta a mumanga kotler ka mu kha ka zong chu ani a ale lama chuan a om lo phian mai karil ruwa ero chuan ka mu har hi ka ring mi alo thung sikul pui kon chu ka pan phei ngota ka du kotler chu ka mu hau lo tui kual lam ka hru thlale a om ang deuh chu ka hmuna a ma se ani lo deuh chuan ka hresi chualam pang chu ka fangle tranta dar som pahni a hnai ta thuak mai ma se kamu manga kotler ka mu chu mu nge ka tumru hle si a ka beidong talek leka kong sira chuan ka dinga me ka zu a kan in ngai tu le ri ka hoi kual thale ta dewa helai mun nge hi ani tlat malam pan chuan thui vak lo chu ka tlan le a me garage ko ta chuan ka bike chu ka da ta stepa chuan hre sang mai hian ka chuk ta par para ka du building chu ka hmuta chu in hnuai lam chu ka ena tala hian alo in kal tlat mai ma se ka tan chuan arem chang jok ta phian si in chunga chuan muang chang in ka pen chowa name plate chu ka en wanga doorbell chu ka hmeta reilote a nula pakhat en mai chuan an ompui ni mai o malang chuan engei du ti in min ron chhona nula pakhat kan tingota nula ani karing dewatin ni
in nei tu te hi ka bedua kan ti ve tong maya ron lut ro chu ati ve ta ka zui lut chu ani deuh der nuvalai tak han en mai chuan kum somli pahnih om vel hi halo thu a thingpui alo in mek min ron mela kan nula zui lu chu a mela enge ni ta aron ti chuak kalo ngai tu lok to angin englo hei in hnuai khu arua kan ti a alu thei takin ron dil cheu ka tuma ka ti ban ve ra ya chunu chuan ka kelera tanga ka chip thleng chuan uluk fe hian aron thlek deuh kher nia ka va hore utak ma se om lo em chu ani hran lo tlangwal engna thok ngei ni min han ti ma sate te a zirlai le khazirlai ka ni a thingtlang atangin college kal turin ka ron oma ka in luana masa an sa thadon sia adang ka zonga ni hi ka ti ve zaya ka in thiam lo ru angreng ma se chimbudoi angai si ani a tu chuan nge mo in ruak kan nei ti thu lo soile in hnuai khu chu barma sumdong pahni gina le siam aten an lua a hnuai le khu chu kan lo siam box si lova aron ti ta a kapi kongpuyami te khuan an lowaniang an inkal reng mai an ti a ka ti ve a moite hei kan tlangwal hi thingpui han siam ve te ti pain kalamaron hoya ni e kan in hnuai berani mayang chu khumi lua tu te khu jinglama ma taka an chuaka zana chawan lo ho thina ni mi ngaya chuana om view tho mai ma se tlangwal hei in ruak chu kan nei ri lovani han nei la thatura ni o atita a ke chuan ka thil du ka hreta kalomin ka hlim em ani ber mai nula chuan thingpui le a hme min lo pe a ka ma ano ruak chu aron khoma o angai lowasin ka ti ve takna a apoi ka ti mi alo e khai in ro ati a ngoi reng chuan ka ina telephone aron rita chunu chuan min chan san ri a ka in zo fel hnu chuan lom thu te kan in hrila ka chuak ve le ta ka chuan hnu chuan ka tho huai mai bike ka da na ka pan ta wanga lotling in ti fe chuan chan mari lam chu ka pan ta a lalro sangi nu le pa le police biak kalangai si tuna ka thil ti tur hi ka thu soi hre em ani pulal nu na te doorbell chu ka hmeta pitluangi chuan min ron hon saka mak min ti hmel hle mai e hruaya lo leng ro eng thil nge ni ta ati a kan in zui lu ta sofa a chuan thu in ka thodeu hoka min endu in mak min ti hmel kher mai a om ve thowani nizan lok khan ka leng lu to boxi pitluang thupoi mo tak hril du cheu ka neya in pa hi om ve nge se ka du bokani ka soilai chuan pitluang i mak ti hmel lu tuk chu ka hmu mai lo angoi reng ringota amita khap fak thupoi mo takani ang tiro ati a ke chuan te reng mai nalro sangi thi dan chung chang ani katita a oile ti na in sut zui kapi in sum ri te pununa chu han phone la nge ke man ka phone do nem ni kati a om dan chu a in ti pachang lui ti a hriat hle phone chu alek ka nga number chu a met zui mol mola hello unun thupoi mo takania tu nai lo ho ngal theyang em ole ti in phone chu ada le maya kalam en chuan aron ho ngal don ati sup khonge som pluanga hi ka ti daya excursion in school no pangte re e kan kala ati a o chu apa ngai le ta deu soi mai turawang du kherasin o zon chuak chuan lamin bathroom chu kapana ka hun ton chu re om kawati tak em kamu manga mi te kha lalro sangi thattu te lo ni lo ta se ti te ka ngai tu a ka buai ve hle tho mai bathroom matanga ka chua chuan pitluangi chu kawa mela a thut na nga ya alo la thu reng ti ka hria pitluang pununa te office a hla em ka ti tangota ai hla love lai puitlang a khian ania aron thleng tre pang ati zo chi a kongka chu aron in hong zui pununa chu aron lut zuya makti mel fe chuan min ron ena thut po a thut ma chuan enge thil om zia eng thil poi mo nge ni ati lang langa a thuta min ron mel deuh khui maya pitluangi chuan min en reng ringot
an nupa chuan min en dun ho maya a hreom ve khop mai ka romol ka phora ka hmai te ka han hru thuak thuaka sang te boral chungchanga khan thil poimo soidu anei ani pitluangi chuan a ron ti engtin a pununa o chu a ring ngei mai ka o ka thiana kan ngoi le deuh wangwanga hetiang hian ka soita nia englawania nimin pia zan lok kha ani a kan khu atanga zana ka ron chho khan nalro sang hi arwang charna hmuna tang khan ka ron phur chowa ka ngoi le deuh wangwang an nupa chuan an meng bial ko kok mai mu thiang lo mu ang mai hian min ena pununa chuan engtin mo a o chu lungai na thuk taka pai ani ti ka hria kan soizel photang o ka ti a zan thilani a ma to wak lo nula mang ang mel tak chu ka phur ve maya aizol kalo thlen khan mi hring pa ngai ani lo ti ka hreve chawani kabula asoidanin tuman an lo phur chodu lo alo ni a pitluangi chuan inin bi amo makti mel fe hian alo tile kalu bunga uringot oi ka fanu ati zo chi a chuan athidang titi tamai kan han buai puile lop phota fritza tui vot te chuan a mai chu kan ti hu a reivak lo nuwa chuan aron pa ngai vele ta oi ke zong ka fanu ka van laina tak che em atile te a atap zui le ri aban deuh nu chuan pununa chuan tlangwal han chhun zom zel te le ati a ka soi chhun zom le ta ka in lua chuan min zui ho ani taberang chu ka muta fo maya keipo chuan chanchin bu hlui tangin a chanchin ka hreta a ama chanpui turin min ti fowa nangma ni hi ka hresi lo chewa nalro sangi chuan adai ri khamin pe a karon zong chuak theita chewani ti chuan achunga thil thleng le ati tu te po ama min ko mu angin ka chui zui ta a ka mu chuak ta in ka hria ka thil ton hi in oi kher lowang ti ka hria a ma se police ne na ka kalma in bula engkim soi hi tha in ka hresi a karon pan top chewani thil pakhat nalro sangi hi du a mu mai theiani lo ti hi in hria da that ka ring ka ti a ka soi phel phung ti ka hria ma se ka thode huaya an nupa chuan soi mai turpo an hrelo min en ringot an lom nge lom wak lo po ka hrelo wani ka ti tura ka ngai chin chu ka ti maya min huat pha ero ka ring hau lo pununa chuan muang ban char hian tharawi mu theiani photang tiro chuan boitei chunga heng thil ti tu te hi khonge an om ati chang fak mai an room lama aluta aron chuak le chu pistol aron kenga ameng sen ram rama kapu ifanudu dan chuan a hrem theitu te kuta pek ngei adu ani kan ti meu chuan ameng dul raya tuna chuan ina an om lova kawa ento zana chi an om thina ni ome katita a ani tlangwal hruaya emni ni kha kalo bungata hruaya engtia malak chi nge ni pununa chuan aron ti a police nena kalila zana kan vaman mayang chu katitangot keipon malak mai dan tur ka hrebik lo zan nga nan chuan ala ma deuh boxi ole kan vakal ngal mai donem ni ati a apoi mi lo kalo tilet ve thung ma se pitluangi chu alo lapa ngai chi alo meche om nem tan chuan ka thu soi kha ami de dan adang don e mani pununa chuan an in hnuai te akova mi hrang ni lovin a u fa te han lu tir chu ni in an ron chhota pindan lama an buai puya ke chu thut khom na lama kala thuri reivak lo hnuwa chuan pununa chu haron chuaka ke sayo kha phone mai la ziang a Israidan khan kan mi du te po zan lama chawan om mel si a min ron po ani chi alo phone bula chuan a pheya phone chu a hmang zui ta ava phone ani nge yang phone a man zo chuan dil chhut zetin kan khoming te ka in luana te min zo ta ka chang ve zel Karlova police pathum an ron thlenga arsi pakhat bel le lumum kan tiang pahni an ni thil omzia pununa chuan thukhu devin a hril nel nuala min en le ha thin ke chuan nimina rangwa muala taxi driver thattu te tho kha an ni kalo ti phong maya arsi pakhat bel chuan chu engtin ngei hriata makti mel zet chuan ron ti
zan in kan man huna thil engkim ka hril vekang cheu ti zong in ka changa zanda ruk le achan veya kanin ngana mun tur soin in mule turin kanin thla tari keipo ho phota kal le ka du thu ka soi chuan pununa chuan a phal ta tlat lo nangma chawini om tho heta cho ei ngal ro ati tlat mai si a katum lui du tabik lo dar kar khat nu vela chuan pitluangi po aron zia le to a ei rong aron bol peya an in hnuai nula chuan aron pui ve bok an in hnuai nula chuan min ron mel le zak zak thina keipon mu to na ka nei ni in ka in ria kan han in soya college khata kan local reng mai ani kan han in soya college khata kan local reng chu ni in kan thil ti tur ro chu kan zep tlang tari a arin lo na hmuna min mu thuwa soi chuan pununa chuan kan nawani hi an tingata a chang thiam khop mai kan hel hol tlang nge niang banga sana in tar chu kan thlir deuh sek hloma thil vei nei le nga nei chuan hun hi akal muang thin reng ani zanria kan kila ei hlei thei kan omlo in thlashung lo turin min hril mol mola kan tho ta sang sanga pununa chu ave kwal thuaka ka hre thiam hle mai be seilo lutukin pitluangi pindana tanga aron chuak chu aron in siam ve ta than mai an pa po chuan ngoi rengin a en ve ngota a poilowati ani nge yang zanda ruk kan hnai ta in atang chuan kan chuak ta a bike lampan ka tum chu kenglo mai ro kan motor hian kalang u pitluangi chuan ati a kan nial ta big lo thlasik lai ani awangin khuwa athim ma ta dewa athim der to police honen in nga na tur kan ti lam chu kan panta kan wat hen chuan jip si chunga anlo om farto zoka min lo ngak reng to zok ruaya motori khal nga yem pununa chuan min ron ti a ka khal ve thin thu ka hril ve mai khal zok te ati tamau mai kong hriber ka ni awang chuan ka khal ve ta a an nu pa chuan a hnunga an thu a kan ngoi thaplom thui fe kan tlan hnu chuan kong zaw lai a chuan motor chu kan da ta a kan hnunga police depo an ron zuang thla sap sap an ho tu pa nen chuan kan in bi a pununa te nu pa chu local ve lo se adu ani a chan po tharum tho te po angai thut mai theiwang ani ber keipon thra ka ti hle a pununa chu a phun deuh nang nanga police lampo pangala yan ni an driver ho chuan kongpuya an lo oma kan kaldon meu chuan pununa chuan min ron awa kabula chuan ron dinga a konga a pistol pai chu min pe a tul chuan mangre hau suang che ti pa chuan alok phel dan chu min hrila police ho chuan min en thrap ma se engma an soita big lo ka konga ka pai ve tarana a chang tu pa ber ang hrim chuan ma ka hruaita zandar sari apel to a kan mi man tur te po an lo ho to ngei karinga kan chuk ta tham be se yang ngei chuan tala chuan alo in kal to lova tuk verbula lo chang tur chuan police pahni chu an pu chuan zaizir chuan a hrila kongka chu akik kau an lo kal lo hlova kan lut ta tham mi pathum an lo oma an meng phok ngang mai a palian ber chu tuk ver lama chuan zuan chuak nga la tuma kan buai lo chang tu an om ti kan hre chiang e mani tran po an lo kholem lo police oc chuan manan ni chan a han hril dap dapa an mel chu a khongai thla kom tre pani police thana lampan chuan ol samte in kan let le ta kan chuak chi a chu in nei tunu chuan min lo mu a chanchin ron ngai vena tum nen kan in to ka min en ang he ho a nang hi police ilo ni rengelo min ti a ka chang man lo police oc chuan kapi kan hna kan thok photange ati a kan kal tangal step kan chho lai chuan oc chuan pahni an ni iti sia ati a ke chuan pakhat hi ka hrebik lo ti zong chuan ka chang ani po chuan ani chu alo ti ve mai boka lo tel ve an omani le mizoram ron lu phalna po an nei lowang ati ta a pununa chuan min ron thli reng ti ka han mu thei anu pui po anunga chuan alo ding ve renga kan thleng chhota
pununa chuan a palian ber chu a hnek thuai mai police lam chuan an dang lai laya pakhat jok po a beng man rama ke chuan kadem hau lo rangdeu chuan police dip sin hnunga chuan an ron nem luta kongkal ho chuan min thlir thap mai engma pheizong min zot lem lo OC chuan pheyang ule atita a police laman tlan masave thunga inchep lovem ni lo chuang then ula kan ti a an ni chuan kan ti thanga lom ti in an nui sang mai police station kan thleng pheya an mi man te chu an din tlar tira kan en thap OC chuan zo na zota atira chuan an ngoi renga alumum ho chuan an hnung zanga an han vuak meu chuan an in puang tranta chuta tak chuan kha zana in dam doi man kha khoyami nge nula in hnim tir kha kaloti a apate ber chuan kan ramami nia aloti chuai rai ani le taxi driver kha enga tinge in tha khera in hrai ruite te a kan tile a min en wangwanga kapu ilo shevekelo ati hau mai police lampo in ngai san mel takin min en ha a anjinga pakhat chu tlailama lo thleng an mi khual alo ni ma se mizorama sumdon phalna alo nei chuang lova kan man tel ta tho OC chuan wakhung to role ati a pitluangi chu a in sum zo to ngang lowan yang gina le siama chu awa beng thlor thlora police lampo in andang buai ta lo an khung hnu chuan ke ni po kan ho phei ve ta ka tho huai mai tuna chuan chen chil tu ka nei to don lo ve amai ro chu zungbun hi angai na ka hre to bik lo ro sangi thian pa hi ka zong man to tlat lo ka bun tangota min hre thiam aniang asa em to bik lo ve